Ni tharlal panen October ni som pali engkim kan ta mase ani chuan a hna nang hi hmeichhia atungin atong ani hi enge pathian hna ta thil tha kan hmu a thil thelo pawh kan hmu lawangem ni atia jopa bung ni chang som he khovel kan cham chung hian mitin ten thil ton tur kan nei theuh mai thil tha kan don rualin kan chunga thlenga tana kan du mi alo le suang to ngai lo thil te pawh alo thlen hun om thin har san sang sang nan na kir tak tak te sum le pai tlak cham na le nupui pasal in phat san na te thi na te le sun na te hi mi tu ma hian kan chunga thleng turin kan du mi alo mase kan du emo kan du lo emo kan chunga alo thlen hun anei nge thin abekin thi na te hi kan chunga lo thleng tura kan du lo theuh ani kan du lo wanga thleng lo thei ani chuang si lowa heng kan du lo thil kan chunga lo thleng thei reng ani awang hian har san na sang sang te ma chon thei tura kan in buat sai apoi mo hle kan chunga thil thleng tur kan lak kian thei mi asi lo huna hian mani lam hi kan in siam rema kan nom hun kan in so nge apoi mo hle mai chu nun nei tur chuan har san na lo thlen ma nge hian kan nun krista lungpuya kan in so nge apoi mo ber jopa sui ang hian pathian hne na ta thil tha tam tak kan dong thin chuti rualin kan hring nun sualin ati hliam sual pu taksa he ti thia om phot lo chuan chatuan taksa thi theilo le nun fam kim kan nei theilo awangin he taksa thi na hi kan hmabak theu he hun kan ton ma nge ya kan chatuan nuna tan kan in buat se poimo berani shiom na hilal panen chuan lung oi takin apal tlang thei dan alo om tlatani